Awle hei TBCC enkawl tu Pu Zohminga kha a lu a lu te pawh a enkawl tawh a hei ril leh thin cancer lo ni palh hlauh mai a damdawiin ah a awm lai hianin a zai a eng thil te nge a rawn sawi tih te kan ngaithla dawn a ni lehlam kawng zawng tak chuan a khawngaih thlak awm a chhin lawk ta ila. Lawmna tak mai thinlung a ka nei hi Isua min pek a ni. Lei lawmna aia lawmna ropui van lawmna in ka khat thin. Hallelujah Amen Hallelujah Amen. Ka thinlung a lawmna ri chu Thatna in a pak chuan Aw malsawmna ni chuan Muanna leh lawmna in a lo khat Hallelujah Amen Aw hei a Dam lohna hmun te ni si a beng chhe na chi si loh. Ring deuh mai a Lalpa han fak hi ka van chak em. Lal Isuan thlamuanna ka pe cheu, keimah thlamuanna ka pe cheu. Khawvel in a pek angin ka pek lo. A tawngthu chhe lo ah nge mi tam tak te pawh a then tam zawk che chu tam zawk te chu a tha lam zawng te pawn a lo enkawl tawh tho chu a rinawm a amaherawhchu complaint tam tak tha lo lam zawng hriat tur a awm a hetiang hi amah pawn inzir nan emaw hetia damlohna avang hianin an hriat chhuah phah nan te an hmang sela a lo awm viau dawn a amaherawhchu hei mihring chu kan hma lam hun tur kan hre lo a Pathian thawi tak tak leh mi tha tak tak te pawh. Damlohna harsatna te pawn a hmuh vek thei a chuvangin tumah hi insawi che thei inhaw tur leh inngeih loh tur hi ka ni lo tih hi heta tang pawh hian a hriat theih awm e. Chu tih hi a lo va han takin a lo va ropui em? Mihring danah chuan cancer natna vei ka ni a, mahse ka cancer natna aia chak zawk Lal Isua hian Hallelujah sawi ngaihna pawh ka hre lo. Aw va ropui em? Ka nuna heng natna zawng zawng te hi rah bein a awm a ni. Heng avanga lungngai hmel lan chhuah tir te hi Setana thil tum a nia. Mahse, heng hunah tak mai hian khawvel eng kan nihna hi Pathian mite kan danglam bikna hi a lo lang thin. Ka naute u lo zam reng reng si. Krista hmel entuten sual nan hlau lo vang. Nimina amah an fak fo vang a tih kha. In zava in chibai ka buk mawlh mawlh cheu Lalpan mal lo sawm mawlh mawlh cheu rawh se. Pu Hriata chhangte engtin a rawn update a, Pu Zohminga of TBCC dinhmun update, a bikin nula Pinky Ralte leh a buaipui TBCC victims hote lo hriat ve atan tal pawh tun hnuai hian TBCC enkawltu Pu Zohmingthanga chu advance stage ni tawh rial leh thin cancer a lo vei palh hlauh mai a, zei mai thei lo, ngam awm lo khawpin a lo try darh hman tawh sia, tunah hian Apollo Hospital, Kolkata ah Doctor ho ten a cancer hi zeidam leh mai thei an beisei ve tlat avangin zei thei tur khawpa fit thei beisei vawiin atang khan chemotherapy an tan. A ruang a thei tawk a lo bualsak thin, amah siamtu tidamtu Pathian hnenah Mizo Christian tribal tawh phawt chuan i tawngtai pui ang aw, nula Pinky Ralte leh TBCC victims ho te khan Pu Zohminga dinhmun hi ka lo hriat ruk tawh avanga zim tawt chhunzawm rih lo ka nih dan te. He issue hi ka zir chian deuh hnu leh Mizoram sorkar te, CYMA te, Kohhran ho ten an buaipui chhoh serious dan ka hmuhin TBCC buaina hian a tha zawngin mitin te, home hrang hrang enkawltu te a nghawng mek tih hria ila Mizo Christian Tribal hisap tak pawhin Pu Zohminga hi hetiang dinhmun a lo din tak si ah chuan tunge maw han um buai chung chung duh bik ang le? Chuti ema diriam hi a phu bik lo. Nang leh kei ve chel chawl hi Pathian ngeiah i nge kan nih bik le Mizo Christian Tribal theuh theuh teraw Miss Pinky le tiin a rawn sawi a ni. Pu Hriata Changte lawyer hianin.